Pathian thu thiang lim ingai thang u chanchin tha mathai siak bung khat atang hian chia tanang o Isua Krista tha tu te Abraham tha Davida tha Isua Krista tha tu te in tha dan chanchin chu Abrahaman Isaka ringa Isakan Jacoba ringa Jacoban Juda le a unau te ringa Judan Tamarilaka Faresa le Zera ringa Faresan Eroma ringa Eroman Arama ringa Araman Aminadaba ringa Aminadaban Nason ringa Nasonan Solomon ringa Solomonan Rahabi laka Boaza ringa Boazan Ruthi laka Obeda ringa Obedan Jesaya ringa Jesayan lal Davida ringa tin Davida Urian upui laka Davidan Urian upui laka Solomona ringa Solomonan Rehoboam ringa Rehoboaman Abia ringa Abian Asa ringa Asan Jehoshaphat ringa Jehoshapatan Jehoram ringa Jehoraman Uzia ringa Uzian Zotham ringa Zothaman Ahaza ringa Ahazan Hezekiah ringa Hezekian Manasseh ringa Manasseh Amona ringa Amonan Zosia ringa Babylon lama sala an hruaivel lai khan Zosian Zekonia le a unau te ringa tin Babylon lama sala an hruai nu in Zekonian Salathiela a ringa Sealtielan Zerubabel a ringa Zerubabelan Abiuda a ringa Abiudan Eliakim a ringa Eliakiman Azora a ringa Azoran Zadoka a ringa Zadokan Akima a ringa Akiman Eliuda a ringa Eliudan Eliazar a ringa Eliazaran Mathana a ringa Mathanan Zakopa a ringa Zakopan Josepha Mari pasal chu a ringa chumi Mari laka chuan Isua Krista anti chu lo piang ta a chuti chuan zong chu Abraham atangin Davida theng chuan som le chuan li ani a Davida atangin Babylon lama sala an hruai thlengin chuan som le chuan li ani a Babylon lama sala an hruai tangin Krista thlengin chuan som le chuan li ani a Isua Krista pian thu tin Isua Krista lo pian dan chu hetiang ani anu mari chu Josepha ne nanin hual lain anin pol ma in tharau thiang limin arai tirti an lo hreta a ti chuan a pasal tur Josepha chu mi fel takani a tlang than tir adu lova arukin bansan atuma nima sela chung thu chu angai tu lain ngai te amanga lalpa van tir ko hnena arun in lara Joseph nang Davida fapa inupui hual mari chu nei lausu anau pai chu tharau thiang lim lakami ani asin fapa ahringa ahminga chuan Isua isang ani chuan ami te anthil ti sual laka achan dam don sia atia tin lalpan zol nei ka a ngai te nula thiang lim chu arayanga fapa ahringa ahminga Immanuela an sang tia asoi kha alo thlen theina tur in chung zong chu alo omani Immanuela chu kan hnena pathian ti na ani ti chuan Josepha chu mu hi la athova lalpa van tir kovin a hnena thua pe kang chuan atia anupui hual chu anei ta a nima sela fapa hrin ma lo zong Apollo tin ahminga Isua asata a bung ni na khochak bifingte tin lal heroda alalaya
Judai rama Bethlehem khua a Isua alo pianin ngai te khochak lamata mifing te Jerusalem khua an lo kala khoya nge Juda telal lo piang chu khochak lama a arsi kan hmua ama chi baibuk turin kan lo kalani antia tin lal Heroda chuan chu thu hriat ve le amang angta a Jerusalem mi zong po anmang ang ve a ti chuan puithiam lal tele le khaziak tu te zong a ko khoma Krista pian na tur chu azota tin anni chuan hne na Judai rama Bethlehem khua heti hian zol nei na ziak kha nang Bethlehem Judai rama mi Judai khopui te zinga ite ber top lo I chunga tangin optu lo chuak don sia kami Israel ho te vem tu tur chu ti hi antia chumin nuwa chuan Herodan arukin mifing te chu akova dil chut takin arsilan lai chu azot chuaka tin anni chu Bethlehem khua akaltira kalta ula naute thu chu dil chut takin zot chuak ro tin keipoi nama chu chibai karon buk ve theinan in mu ve le miron hrilang cheu atia tin lal thu chu an hria an kalta a tin ngai te khochak lama arsian mu kha naute omna chungzon athena adin ma lo zong an ma kal zela tin arsi chu an muin an limna sa ema tin in chunga an valuta anu mari nena naute chu an mua an bok khupa chibai an buka tin an robom te an honga anena chuan lom na rang kachak te berote murate an pe a tin Heroda ne na kir le lo turin an manga sila an omawangin an mani kholama kongdanga an hota a ai gupta ramatlan thu tin an hon nu in ngai te lalpa van tir ko Josepha ne na amanga in lara thola naute le anu hruaila ai gupta ramatlan boro ka hril le ma lo che song chuta chuan om ringang che Herodan naute tiboral turin azong donani atia ti chuan athova azana zanin naute le anu ahruaya ai gupta rama akalta a tin Heroda thima lo zong chuta chuan a om ringa lalpan zol nei ka a ka fapa chu ai gupta ramata ka ko chuaka tia soikha alo thlen theinan nausen suat thu chuti lai chuan Heroda chu mifing te ti der ani a in hriat ve le athin ur ema mi atira a hun lai tak thu dil chut taka mifing te zo chuang khan Bethlehem khua le avel zonga mi panau pang kumhnia chin nuailam chu an zaina that taveka chuti lai chuan zol nei Jeremian rama khua a thom an hria tapte mithingaya chiau vong te rakili chuan afa te ata anom to lo wangin athamuan theilo tia a soi kha lo thlengta ai gupta ramata kirle thu nima sela Heroda chu athi nu in ngai te lalpa van tir ko chu ai gupta rama Josepha ne na amanga in lara thola naute le anu hruaila Israel rama kalro naute tha tum tu kha an thito atia ti chuan athova naute le anu chu hruaya Israel rama aluta nima sela arkelausa chu apa Heroda ayo in Judai rama alalti ashiat chuan chutakal chu hlauta tin amanga hrila omawangin Galilee lama kalta daya khopakhat Nazareth antia chuan awa omta ani chu Nazareth mi antiang tia zol nei te ka an soi kha alo thlen theinan bungthumna baptistu Johana thusil tin chung lai chuan baptistu Johana chuan
sim ro van ram chu a hnai to tiin Judai thalera thu hrilin alo kala ama chuani zol nei isayan thalera mi aurol chuan lalpa lam lian sial ula akong te tingil ro ati tia soikha tin chumi zohana chuan sangong sei mul puana sina akong chu savun kong hrenin a hrenga a cho chu khau khuap le khoi zuani chumi lai chuan Jerusalem khuami te Judai ram mi zong te Jordan luidung vela mi zong te chuan chuaka a hnen lama an kala an sual te thupa choin Jordan luya chuan a hnena baptisma an chang ta hloma nima sela Farisai tele Sadukai tam tak a baptisma chang tura lokal a mu ve le chuan an hnena rul tha te u thin ur lo thleng tur hi tlan chan turin tuin nge zil cheu chuti chuan sim min putlakin ra ro Abrahama kan tha tu ani yalom tiin in ngai tu su pathian in heng lung te hi Abrahama tha te adin tir theye kati cheu hi tuna pangin thingbul tina hreipuyan da ta ti chuan thing tin ra tha ra lo piang an kita meya an pai thin ke zongin in sim na turin tuin ka baptist thin chewa nima sela kanunga local tur chu keima ain aro puizo ka a phei khok keng tlak po kanilove ani chuan tharau thiang hlim le mein a baptist sang cheu akutin asise pakenga a hrui aza fai hliawang zema chuan bu akhungang asi ero chu meimit theilovin a hal ralang atia Isua baptisma chan thu chumilai chuan a hnena baptisma chang turin Galilee ramatangin Jordan luya Johana hnena Isua lo kala Johana ero chuan imi baptist katul zok sia ka hnena I local zok ni mo tiin khapatuma nima sela Isua na hnena tuna rem ti ram ro hetianga felna zong len chua hi kata na moyani ti na changa ti chuan rem atita a tin Isua chu baptisma chanve le tuyeta achuak ta ngala tin ngai te atan vana loin honga pathian tharau chu thuro anga lo chukin achunga lofu amua tin ngai te vana tangin o in hei hi ka fapadu tak kalom em achuani atia Isua thlema thu chumisoa chuan Isua chu diabola thlema turin thalera tharau hruailuin a ta a tin ni samli le zan somli a ngei nu in arila lo tram ta a tin thlem tu chu lo kala a hnena pathian fapa ini chuan heng lung hi changa chang turin thu pero atia nima selani chuan mihring hi chang chawin annung lawanga pathian ka a thutin chuakin annung zokang ti zia kani ti na changa chumisawa chuan diabolan khothiang hlima chuan hruailu ta pathian biakin chhip zuma chuan ata a tin a hnena pathian fapa ini chuan tlatharo ichung thuwa song avantir ko te chu thuwa peanga an kutin an domang chia chutilo chuan ike in lung I chui hlau dange ti zia kan sia atia Isua na hnena lalpa I pathian fiasu ti zia kan ve boke atia tin diabola chuan tlangsang taka hruai le a khovel ram zong le aro puina chu entira tin a hnena bok khupin chibai mi bukla heng zong hi kape vekang che atia chu vele Isua na hnena setan kalbodai ro lalpa I pathian chibai bukla amarong chau boro ti zia kani atia chuminua chuan
diabola chuan akal san ta a tin ngai te vantir ko ten arong anron bol sakta a isuan Galilee rama rong aboltan tin Johana anmanti isuan a hriat vele Galilee rama akal tataya tin Nazareth khua akal sana Capernaum khua tarenga chu Zebulon le Naphtali biala dilkama omani zolnei Isai ka a dilkama Jordan rala Zebulon ram le Naphtali ram zentel de Galilee chu thim hnuai thu te chuan eng na satakan mu a thina mun le ahlima thu te chunga chuan eng alo chuak ta a tia soi kha lo thlen theinan chuta china chuan isuan simro vanram chu anai to e tin a hril tan ta a sangaman tu pali ko thu tin Galilee dil kama alen pa in unau pani Simona Petera anti chu a unau andrianen dila chuan len dengin hmuwa sanga man tuan ni renga tin ani chuan an hnena mizui ro ti chuan mihring man tua kasiamang cheu atia tin len te chukal sanin an zui ta ngala tin chuta tang chuan akal zela unau dang pani Zebediah fapa Jacob le a unau Johana chu an pa Zebediah nena longa an len te siam tha in a hmuwa tin an ni chu kota a ti chuan long le an pa chu an kal sana an zui ta ngala mitam takti dam tin isuan anin khom na ina zirtirin ram chanchin tha chhrilin mi te zinga na tin reng le chaklo na tin reng titamin Galilee ram zong afang vela tin Surya ram zonga a chanchin athang ta a ti chuan mi dam lo zong dam lo na le na tin reng tuarte ram huai man te thaem a te zeng te a hnen an ron hruaya alo ti dam hloma Galilee ram atang te Decapoli khua atang te Jerusalem khua atang te Judai ram atang te Jordan ral atang te chuan mi puitam takin ama an zui boka bunga na tlang chunga thusoi ti chuan mi pui te chu hmuin tlanga akal chawa tin athua azirtir te hnena azirtir te hnena an lo kala tin thua soya an mani azirtira eng thol na thu ril ruare thei te chu an enga thole vanram an ta ni sia lungai te chu an enga thole thamuanin an la om don sia thu hnuai rol te chu an enga thole leihi an la ro chung don sia felna a ril trama tui hal te chu an eng a thole an la tlai don sia mi khongai thei tak te chu an eng a thole khongai an la hlo don sia thinlunga thiang hlim te chu an eng a thole pathian an la mu don sia remna siam tu te chu an eng a thole pathian fa avuin an la om don sia felna awanga ti du da tuan hnu te chuan eng a thole vanram an ta ni sia mi in keima awanga an hau chewa an ti du da chewa dota sualtin renga an he khuna cheu in eng ala tholang lom ulang nasa takin hlimro vana in loman a om hnem sia chutiang bokin in ma a zol nei om te po an ti du da thin kha chi le eng lei chi in ni e ni ma sela chi hi adak to chuan engin nge ti al le ang chuta china chuan pai chua mi hring tera mai chawa lo chuan engatan ma atlak tlai lo khovel engin ni e tlang chi pa kho om chu thuruk thei ani lo mi in khonwar halin hrai hnuaya an da ngai lo ada anan da zok thin ti chuan in chunga mi zong en thin chutiang bokin in eng chu
mi mit muin eng ro se chuti chuan in thil ti thatten mu anga in pa vanami an choi moi thiang dan chungchang dan thu emo zol nei te thu emo tiboral tura local kani ring su tiboral tura local kani lova tifam kim tura local kani zok ti tak me vin ka hrila cheu leile van hi aboral ma lo chuan dan thuami chun han te takte emo thai han te takte emo pakhat ma boral top lawang aza a then kim ma lo zong chuti chuan tu po heng thu pek te berzinga hian pakhat po bo chia chutiang ti ve turami te zirtira piang chu van rama chuan mite beran niang ama ero chu tu po zoma zirtir ve piang chu van rama chuan million an tiang in fel na in le khaziak tu tele farisai te fel na hi a khum lo chuan van rama in lu top lawang ti ka hril che oni hi thurin chungchang man lai mi te ne na chuan tual tha tur ni lo an ti le tu po tual tha ta piang chu an chung thu re la niang ti ani in ati ti ani in sia ke ero chuan ka hrila cheu tu po u nau chunga thin urapiang chu a chung thu re la nianga tu po a u nau mi chhoi pa ti a piang chu ro re la sanga a chung thu re la niang tin tu po mi a pa ti a piang chu gehena meya kaltla ka niang ti ka hrila cheu chiti chuan mai cham bula thil pe ki hlan lai nge ya I u na vin I chunga lung ni lo na anei ti hriat chua le chuan chuta mai cham ma a chuan I thil pek chu nu chia la kal langin I u nau chu rem zet la chumi nuwa chuan I thil pek chu ron hlan ro I king pui chu kal konga in kal dun la in rem thuai ro chuti lo chuan I king pui chuan ro rel tu aman tirang chia ro rel tu chuan tiang keng tu ne na chuan ape ang chia tanina an khung hlau dang che ti tak me vin ka hrila che poisa te po itlak kim ma lo chuan chuta ta chui chuak lo hul hua lang uire chungchang I uire turani lo an ti in hreto kero chuan tu po ngai cha ka mei chia mela piang chu a thin lunga a uire to re ngani ti ka hrila cheu tin imit ding lamin a ti tluk che chuan kher chuak la pai dai ro I taksa apuma gehena apai ai chuan I taksa peng pakhat boral chu I ta na thazo kani tin I kut ding lamin a ti tluk che chuan tan la pai dai ro I taksa apuma gehena akal ai chuan I taksa peng pakhat boral chu I tan a thazo kani in mak chungchang tu po anu pui ma piang chuan in mak na le kha a hne na pero se an ti boka kero chuan tu po tlangwal angaya wang nilawa nu pui ma piang chuan ama chu a uire tirani tin tu po mak nu ne piang chu a uire ani ti ka hrila cheu che cham chungchang man lai mi te hne na dot ta chia cham su la lalpa hne na I che cham te chu hlen zok ro anti in hreto boka kero chuan ka hrila cheu chia reng cham su van chalin cham su chu pathian lal thut pha ani sia lei chalin cham hek su chu ake nga chan ani sia Jerusalem chalin cham hek su chu lal ro pui tak kho pui ani sia ilu chalin I cham tur ani hek lo samzai pakhat po itivarin itidum thei si lova nima sela in thu soi chu ani chu ni ani lo chu ni lo ngot ro se chu ngaya chuanga liama chu sualaka chuakani chu ngaya liam chu sualaka chuakani phubalak chungchang mit aya mit ha aya ha
an ti in hreto kero chuan ka hrila cheu misual do dal su ibiang ding lama beng tu hna chuan ale lampo doro tin tu point ilaka thupoi siamin ikorla kan tum chuan ipuan po lak tir ngal ro tin mel khat kala phut lui tu piang chene na chuan mel ni kal ro adil tu chene na pela ilaka puk du chu hoi san su mel ma mangai tu event mangai la I mel ma horo anti in hreto kero chuan ka hrila cheu in mel ma te chu mangai ula ati du da tu cheu chu tong trai sakro in pa vana mi fa te in ni theinan ani chuan misual tele mi tha te chunga chuan ani a chhuwa ti thina mi fel tele mi fel lo te chunga po ruwa asur ti thin in pa vana mi fa te in ni theinan ani chuan